Umm KL Mizo Production atangin vawiin hi October ni 31 thawhtan ni a ni a, hei nimin khan kan beisei loh leh kan rin phak loh deuhin helaiah kan unaute chhiat tawk an awm a, khi lam veng chungah khian chuan hei ih zawl seia kan unaute eh chu thihna avang chuan an rawn thleng thla a chu thihna a lo thleng thla te chu tun tumah hian an kim lo a ih khitah ah ih tuar tute kan unau ah lusun tuar mek tute inah then an la awm a hei vawiin tlai chu kan inah hian a then eh. Chaw kan ei khawm dawn a ni hei, hlimawm dawn hle mai a thihna a lo kal chu a ni nain helai chhungkua kan han inhmuh khawm phah a hlimawm ve khawp a ni. Hei hi hei hi Lawma Zawlseia kan unaupa Pu Robuanga fapa a ni aw chuan helai helai thu nu kawr dum ha lo hawi teh le tian rawn tian rawn ti rawh aw. Aw hei hi Mathani a ni a, Zawlse kan unaupa biaka thiannu a ni. Aw helai mi tuna aw helai ka lo lang hi Sangtea a nia, Mami Renthei tih sumo Khawbung to Aizawl service lai mek sumo neitu leh a khaltu ni nghal bawk a ni. Aw Zawlse kan unau tak. Tak te an ni hlawm a ni an vai hian chuan hei hi in mawitei a ni a hmun dik a aw thiannu a ni mawitei a ni aw chuan saw a a pian mi saw in neitu nu a ni a K_L Mizo production neitu nu a ni aw hei hi nutei a ni a hei hi hlunte a thiannu a ni an pa hi sipai regiment ah tang mek a aw. Chuan helai tuna kawr hring ha lo lang saw a te i ani hi kan fanu kan fanu kan upa kan duat em em ani hei fela thiannu ani kan fapa fela thiannu chuan hei hi zai zai lo hawi rawh le aw hei hi zai ania kan a te nau fel khawp mai. Aw chuan hei hi Sangsari a ni a ahh a fela fanu a ni kan fapa fela fanu kan fate zinga upa ber fanu a ni a hei hi a fapa lawm ah Mapuia a ni Mapuia aw ei teuh ru aw Sangtea. Aw Mawite i Nute i Mathani Lawma aw heng te hi Zawlsei atanga ah Thihna avanga rawn thleng thla an ni a, naktuk maiah hian an haw leh dawn a ni. Ani hi Zawlsei kan kalni khua a kan kal apiang a min lo duat em em tu, min lo duat em em reng tu, chaw ei a min sawm hmaih miah lo va, chaw ei a min sawm reng mai tu te an ni a, umm hei vawinia. Vawimia ah chaw han kilpui ve hram kan duh a, hei ar kan nei a rainbow rooster kan vulh teuh a, ah tal pawh kan tal phal ngai loh kha an pualin pahnih lai kan han tal a nih chu, in ei teuh tur a ni aw, ei teuh ru aw, aw helamah rilru in pe lo riau hi in phur lo tlat umm. Lo ti le. Chaw ei ah mi an sawm a, kan lawm em em a ni. Aw, a va tha em ve aw. An ni hi se aw sei tawh khan an ni hi zawl sei kan kal apiang a, chaw ei a min sawm thin tu te an nia. Kan han thlen chho tawh chuan kan tlai thei hle a ni. Aw, Zawlsei, hei kan nu hi Zawlsei khua tho a nia, kei hi Zawlsei makpa ka ni a. Min duat thei khawp mai. Chuan helai mi ka la sawi lo a, hei hi vawiin nia kan hei kan fapa an duat em em aw hei hi ih kan fate unau zinga upa ber a ni a, vawiin nia hei ar pahnih a lo tal a, a lo siam vek mai a, siam sa kan ei dawn a nih hi, puar deuhin kan ei ang umm. Awle kan ei ve ang aw. Umm awle Zawlsei lam unau te nen hlim takin chaw kan han kil ho a. Tunah hian chaw kan ei kham a, kan han thu hah chawl vang vang a. Hei kan kan fanu kan naupang ber rempui ih Aizawlah. Matric Open, Class 10 Open exam in a awm mek a, ani erawh chu hmel kan hmu ve lova, chuan hei kan chaw ei kham dawn kham lamah kan unau nu te pahnih an lo lut hlawl mai a, anni hi Pathian lalram tum tung ding tura hman hlel em em te an ni a, vawiin ah pawh Thenzawl lamah te hun an zuk hmang a. Ah hei an rawn thleng chho hlawl mai a, chaw pawh an lo la ei lo a helaiah a remchang an rawn dang a, chuan ei ve nghal a ni hei tha khawp mai helai mi hi nula Mahlimi a ni a, hei hi nula Edeni ah lunglei lama kan unau nu a ni. Aw hei hi Mamit lama kan unau nu a ni aw. Nula Edeni. Nula chu tal. Ei teuh rua tikhan hmanhmawh lo khan thlarau lama kan unau te an nih hi aw. Naktuk lamah chuan min haw san dawn a hei Zawlse kan unau te ho hian khuan ti har dawn khawp mai eng pawh ni se ah thihna avanga lo kal an ni a an fel khawp mai a chutih laiin ah chhungkua hmun hla tak atanga lo kal te nen inhmuhna hun remchang a nia kan han inhmu hlauh thung erawh chu kan hlim hle a ni tih kha tun tumah hian kan han tilang kual vel a nih chu.